che hi kan va vannei em aw. Hallelujah. Van buai zingah hian an awm si lo maw? Sam 150 changkhat atang khan chhiar ang aw. Lalpa chu fak rawh u, Pathian chu a hmun thianghlimah chuan fak ula, a thil tih theihna boruak zau takah khian amah chu fak rawh u. A thil tih ropui takte avangin amah chu fak ula, a ropui nasat zia ang zelin amah chu fak rawh u. Tawtawrawt riin amah chu fak ula, perhkhuang leh tingtangin amah chu fak rawh u. Khuangte leh lamin amah chu fak ula, Tingtang chi hrang hrang leh pheng lawngin amah chu fak rawh u. Dar ben thek ri thu miin amah chu fak ula, dar ben thek ri piak miin amah chu fak rawh u. Engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se, Lalpa chu fak rawh u tiin kan hmu a ni. Kan thupui tur chu Pathian chibai bukna leh fakna tih thupuia hmangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. A tawpa kan hla tur kha nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a ti riang a, Pathianin chu tih ni chuan hla hnih hla thum te pawh kan sa turah ngai ta ila, tichuan chumi kan sak zawh chuan Pu Ar Vanlalhluna tawngtai turin kan sawm dawn nia kan inkhawm zai zawhah kan inkhawm khar nan le zaninah hian Pathian chibai bukna leh fakna tih thupuia hmangin Pathian thuchak an ngaithla leh dawn a. Hei Psalm 150 kan chhiar chang khat atanga chang ruk te ah pawh khan fak rawh u tih ringawt mai hi vawi 13 lai kan hmu a ni. Fak rawh u, fak ula tih kha vawi 13 lai mai kan hmu a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa chibai bukna leh fakna hi a pawimawh zia hi Bible-ah vawi tam tak kan hmu a. Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin thu takin chibai min buk rawh se a ti. Chu chibai bukna chu enge awmzia kan tih chuan Pathian biakna, chibai bukna, fak phu, chawimawi phu te an ti a. A tawng bul lamah phei chuan kun, bow down, an ti a, chumi chu awmzia chu zahna te, tlawmna te entirna a ni. Khawvel thilah chuan concert ten nei a function hrang hrang an nei thin a, chutah chuan a changtuten ngaihsan an hlawh a, ngaih ropui an hlawh thin a ni. Hei van lo sai lo lar lar hun lai te pawh khan kan hria tiraw? Nu leh pa thenkhat chu a inhre mai thei. An awm bawr ah te hming an sign tir a tiraw? Khatiang khawp khan an ngaisang a ni. Amaherawh chu Pathian chibai kan bukna erawh hi chuan keimahni lampang kan langsar tawh lo va, amah lan hun apiang a ropui a lang ve tur kan ni tih hi i hre thar ila. Khawvel thilah chuan Ngaihsan an hlawh thin, a changtu ten, a titu ten. Chuvang chuan zaninah hian thian tha leh hmelhriat te khawvel thilah chuan kan inchibai thin a, tunlai Covid avangin chibai te pawh kan han hreh deuh a, amah chuan zalen leh deuh a, kan han ngam leh ta deuh a. Thian tha leh laina te maw hmelhriat te chibai kan inbuk nasa tih ang ngawt hi a ni lo tih hi hriat tur a ni, Pathian kan chibai bukna hi. Enge awmzia kan tih chuan thlarau leh thu takin tih tak zetin a ti tlat a ni. Chuvang chuan zaninah hian chu Pathian chibai bukna chu eng atangin nge thuawihna atangin a ni a intan thin ni, thuawihna atangin. Mi Pathian thu hnuaia tluk luh phawt lo chuan chu chibai buk tura chu a worship chibai a buk thei lo thin. Chuvang chuan worship kan tih chuan chibai bukna, Pathian laka tlawm taka thu thu awm tura inhlanna te la zahna te, hmangaihna te, chawimawina te atana kan hman let ve na hi ni. Chuvang chuan zan hian Kohhran hote u, Lal Isua lal ber a neitu chuan, Lal Isua lal ber a neitu chuan i nunah Kohhran hote nunah hian awmze neiin chu Pathiana chu chibai kan buk thin a ni. A dik tiraw naupangte u? Lal Isua lal ber a neitu chuan. Kan nunah awmze neiin chibai kan buk thin. Chuvang chuan kan Pathian lehkhabu thianghlim chhiar takah khan Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin, thlarau leh thu takin a ti a ni. Tih tak zet, tih tak zet a ti a ni. Tih mai mai kha a rem ti lo a ni. Chuvang chuan chu thu tak chu eng nge ni? Thlarau leh thu tak a ti tlat. Chu thu tak chu eng nge ni? Man deuhah pawh khan kan zir tawh kha, beirualah thu tak tih kan zir tawh kha. Fiah takin kan hotuten hi het kan pastor ten an rawn ziak a. Tichuan Zohata bung 14 chang rukah chuan keimah hi kawng leh a ti a, eng engtin nge a tih kha? Thu tak leh nunna chu ka ni a ti. A tawi thei ang berin sawi ta ila, chu Lal Isua Krista chu thu tak a ni a. Amaherawhchu heti zawng hian ka sawi duh tlat a ni. Sual Setana hian, Diabola hian thlarau leh tih tak zeta thu taka chibai min buk tir lo hi a thil tum a ni. A thil tum a ni tlat. Tute nge hmanrua ka sawi leh dawn? Kohhran hote inrel tawn a, inseh tawn a, in unauna ti chhia a, in ei lo tawn a, thik thu tih chhiat viau a, chutiang anga rilru te tak pu a inrem lohna siam tur hian zu hmun samuna mite sual Setana hian a hmang ngai lo. Khawlaia vak mai mai te a hmang ngai lo. Kohhrana inhmang mek te BK, BMP, BKHP kohhran upa rawn bawltu te min hmang thin tlat. A chiang a ni chu chu. A hmang thin che em Diabola hian. Ringtu intisi inhmang mek te hi e kan in unau na ti chhia a, ti ke darh a inrel tawn a, in itsik tawn a. Kan inpum khat a tichhe tur hian zu hmun samuna mite hmang ngai lo reng reng. Active mek te, kohhrana inhmang mek te, hruaitu ni mek te in min hmang thin thin tlat. Lal Isua pawh kha kan hria tiraw? Thlalerah rilṭam takin a awm a. Kan hre vek, Mathaia kan hmu a. Rilṭam takin a awm a, Lal Isua kha. A ri lo ṭam ta em em mai ni tih kan hria a ni. Chutah tak chuan sual Setanan, Diabolan a lo thlemna chu eng nge ni kan tih chuan hmun dang lehkha ziak dang a mi ni lo reng reng. Bible thu vek hmang khan Lal Isua kha a lo bei tlat mai a ni, Diabola khan. Chutiang thiah chuan Kohhran hote inpumkhatna tichhia a, tike darh a, inngeih lova, inrem lo tur hian nangmah kha hmang thin che. Kohhran hote in hmang thin tlat. Khawlaia zu rui vak mai mai hi hmang ngai lo reng reng. Chuvang chuan i rawngbawlpui te rem theih lo i nei em? Biak tui lo te i nei thin em? Kawm tui lo te i nei thin em? Inngaihtuah chiang teh ang. Helai hi a mak khawp mai a, kan lo thlep thlen thlen tan tir atangin nizanah Pu Hlima bulah pawh ka sawi a. Keimah pawh ka boruak ka zalen hle mai a, thusawi tur thar te ka dawng ka dawng a. Tiang hian a tul a ni ang e, tuma min hrilh leh tuma min hriat tir pawh ni loin a tul a ni ang ka ti tlat a ni. Lalpa min hriat tir a ni. Ka zin chhuah dawn te pawh Lalpan min hriat tir thin a, helai ka lo kal dawn tih ka hriat hma daih atang khan ma hei kan hruaitu ten min lo phone hma daih atang khan khawiah emaw hi chuan ka chhuak leh dawn a ni tih hi ka hria a, hriat tirna ka dawng a. Tichuan a hnu daih kan hotu ten min lo hrilh ta mak khawp mai. Chumi zan chuan kan nuin, ka nupuiin i sawi kha dik leh chiah a ti a. Chutiang chuan hun hma lamah pawh a ni fo thin a ni. Chuvang chuan zaninah pawhin he kohhran dinhmun leh nihna hi engmah hriat lawk sana pawh ka nei lo ve. Mahse tul a ti tlat a niang. Kan rawngbawlpui te rem theih lo kan nei em? Biak tui lo te kan nei thin em? Titi pui theih lo te kan nei thin em? Hmun tam takah chuan kohhran upa leh upa te pawh inbe rem hlei thei lo te pawh kan awm thin a, rawngbawltu leh rawngbawltu te pawh inbe rem thei lo te pawh kan awm thin a. TKP, ka lam pawp pawp mai ang kan tih danin, TKP, BMP, BK hruaitu te pawh inkawm hlei thei lo te pawh kan awm thin nia mawle. Rawngbâwl ho tlâng reng ni si hi. Pathian ram tana thawk ho ni reng si hi. Chuvang chuan zanin a in unau duh tak te u kan Diabola Setana hian thlarau leh thu taka chibai min buk tir lo hi a thil tum a ni. Chu a thil tum leh a hmanrua chu nangmah i ni thin, keimah ka ni thin. A dik tiraw bik e ho te u, a dik chiah. Thu laia zu rui bak mai mai khu a hmang ngai lo reng reng. Keimahni ho bawk hi min hmang thin. Tehkhin thu a ka sawi leh duh pakhat. America ramah khuan kha hman deuh a kan hriat kha World Trade Center a awm a, World Trade Center. Chu World Trade Center chu Osama bin Laden-a leh a hoten an su chhia a. Thlawhna in tiraw an su chhia a, alh vut vut mai a ni. America ram ngawihna leh nalhna kha, chungnunna kha. Chu chu khawi atanga sut chhiat nge a nih kan tih chuan America ram thlawhna siam hmangin an su chhia a. Ram dang atangin a ni lo, America ram chhung atang vekin an su chhe bawk. Chuvang chuan zanin an kohhran ho te, kohhran ho te su chhe tur hian nangmah hmang thin tlat che. Sim rawh, tho la har rawh. Chuvang chuan rem lo kan nei em? Titipui theih loh kan nei em? Intlawh pawh theih loh kan awm em? Lal Isua Krista chu nang leh kei kan inrem theihna tur hian lo kal a si. Amen. Hallelujah. Lal Isua Krista chu nang leh kei kan inrem theihna tur hian he leiah hian a lo kal a si. Kraws hian maw entir a nei? Ka sawi kai lawk duh, ka inbuatsaihna piah lam. Kraws ngulpui hian lei leh van inremna a entir a, a ban phar hian nang leh kei mihringte leh mihringte inkara inremna hi entir a si. Awmze neiin si Lal Isua hi lo kal. Chuvang chuan zanin in kohhran ho te u rem thei lo kan nei em? Biak thei lo kan nei em? Paw thei lo tlat kan nei em? Tho teh ang, eng teh ang, sim teh ang. Lal Isua Krista lo kal chhan chu inremna rawngbâwl hna hi ni tlat a ni. Chuvang chuan zaninah hian chu Pathian chibai buktute chuan a centre-ah laipuiah Pathian an dah thin tih hre thar ang u. Tichuan fakna chungchang ka sawi zui duh. Pakhatna chuan fakna hi thupek a ni tih ka sawi duh a ni. Fakna hi thupek a ni. Khawvel thilah chuan thupek kan ngai pawimawh em em thin a ni tiraw? DC te, VC te, zaninah VCP lo inkhawm em le? Tunge VCP lo inkhawm? An phar teuh ban. E, aw, a lawm awm e ka pi. E, a va ropui ve. Mipa ai hmeichhia kan VCP tlat mai. Ropui hle mai. Kan VC ten thuchhuah ten lo nei thin a, khawlai tihfai tur ten ti a, chutiang chuan hetah hmunpui lam atangin kan DC ten thuchhuah te pawn lo nei thin a, silai license nei zawng zawng ten tum tur a nia chuti kha ti an ti a, chu thupek chu kan awih em em thin a kan ti dual dual thin khawtlang mipui ten tiraw. Amaherawh chu, chu thupek ti duh lotute chu an chungah dan angin hrem an ni thin. Hrem an ni thin a ni. Chu thupek chu kan ti ngei ngei tur a ni bawk a ni tiraw. Chuvang chuan tunlai hlain engtin nge sawi kan tih kha duh duh dan a awm chu duh lo dan a awm na ti tlat. Duh duh dan a awm chu duh lo duh lo dan a awm na ti tlat a ni. Chuvang chuan zaninah hian Bible-ah chuan Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu fak rawh u ti a, a kal lo mi? Lalpa chu fak rawh u ti a, a ti mawlh mawlh a. Fak la leh chawimawina hian a duhthawh em em mai ni. Kan Pathian hi amah fakna leh chawimawina hian a duhthawh em em mai ni. I kut chauhin a ti lo, i ke chauhin a ti lo, i mit chauhin a ti lo reng reng. Engkim a ti a, thaw thei tawh phawt chu Lalpa chu fak rawh se a ti tawp mai ni. Zanin a unaute u, kan thaw thei e he biakinn chhung pawh hi kan lo thleng tiraw? Chuvang tak chuan chu fak rawh u tih hi thu pek a ni tlat a, i fak duh lo chuan chanchin tha hi i buaipui duh lo chuan chanchin chhia hi i buaipui dawn tho tho. Chanchin tha a za chanchin tha zara kan changkan tawh zia te, he Zoram hi hma kan sawn zia te i chiang tiraw? Chuvang chuan zaninah hian chanchin tha hi buaipui zel lo chuan chanchin chhia hi buaipui dawn tho tho. I hniam talh talh mai ang. I harsa talh talh mai ang. Chuvang chuan zaninah hian engkim thaw thei tawh pawh chuan Lalpa chu fak rawh se a ti tlat. I ke chauhin a ti lo va, i kut chauhin a ti lo va, engkim thaw thei, kan thaw thei a kan fak tur a ni. Chu chu thu pek a ni. Khawvel thilah pawh thu pek chu kan ngai pawimawh thin, kan zawm thin. Indopui pahnihna hun lai vel khan Europe ramah khuan Isua lim a awm a. Chu Isua lim chu Isua lem chu bomb-in a ban lehlam hi deng bal hlawk mai a ni. Bomb-in a ban lehlam hi deng bal hlawk mai a. Chu Isua lim hnuaiah chuan thu a inziak a, Isua'n ban a nei lo, i ban lo chu, a ti. Zaninah pawhin Kohhran hote u, amah fak leh chawimawi a chibai buk tur hian kan Pathian hian i ban leh i kut leh i taksa lo chu ngei chuang lo a nia mawle. Min sit lo reng reng. I kut lo chu kut dang a nei lo va, i ke lo chu ke dang a nei chuang lo reng reng. I taksa lo chu ke taksa dang a nei chuang lo, fak tawp mai rawh, chu chu thu pek a ni. Khawvel thilah chuan tiraw he mobile phone fak tur pawh hian nula hmeltha pian nalh engtin nge kan tih ang milar celeb an tih ang chi te maw footballer te model te mi changkang tak tak tunlai tak tak milar tak tak an hmang thin. Fakna TV ah kan en thin a tiraw? Mi lar an hmang thin, mi bik an hmang thin. Amaherawh chu kan Pathian fak leh chawimawi tur erawh hi chuan mi bik a thlang lo reng reng. Hmelthat bik pawh ngai lo va, hausak bik pawh ngai lo va, thil tih theih bik pawh ngai lo va, khawvel thil la leh hmuhsit awm te thil chhia te nen lama thlang thin tu hian Kohhran hote u min iai lo a ni. Amen Hallelujah a iai lo che, a sit lo che, a duh che, a hmangaih che, a zawng mek che a ni. Thlarau leh thutak a chibai buk turin a zawn mek te kan ni. Pa in chutiang mi chu zawng mek a ni tih kan chhiar kha Johana. Chuvang chuan zaniah hian khawvel thilah chuan Thil fak tur chuan TV ah te pawh hmelthat a ngai a, lar a ngai a, changkan a ngai a. Mahse kan Pathian fak tur hi chuan hei tiang ka nihna ang ang hian min pawm tawp nia mawle. Lal Isua Krista ke bulah chuan a sual tam apiang ten ngaihdam nan chang tam thin. Lal Isua Krista ke bulah chuan a sual tam apiang ten ngaihdam nan chang tam thin a ni. Ani chu rawtuina mai ang leh puan sutute sahbawn ang a ni tih Malakia chuan puan kan suk chuan tiraw kan hre vek, sahbawnin a bal lai apiang kan nawt thin a, fai thin, a lo fai thin. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista ki bulah chuan nang leh kei hi maw a sual tam apiang ni mah ila kan fai thin a si, kan thianghlim thin a si, i chhut ngai em? Heti mai hian chhandam kan ni. Heti mai hian chhandam kan ni. I fak ang, i chawi mawi zel ang. Chuvang chuan kan Pathian hi mi fel, mi fing inti te kotu ni lovin a ko a te thuam tling thin tu a ni. A ko a te thuam tling thin tu a ni. Vawiinni ah pawhin keini thian thum Eli te Hlima te hi tling kan inti reng reng lo. He tlanga rawngbâwl tur hian tlak kan inti reng reng lo. Mahse Krista ah chuan tlingah min pawm a, nang leh kei pawh kha a pawm che a ni. Amen. Hallelujah. Amah fak tur hian a pawm che a ni. Min pawm a ni. Min pawm a ni. Khawvel thil fakna tur chuan min pawm lo pawh a ni thei e. Mahse Krista hian min pawm tlat. He hmun thianghlim aw tur hian min pawm tlat, helaia fak hla sa tur hian min pawm tlat, min duh tlat a ni tih hre thar ang u. Chuvang chuan hmelthat a ngai lo, fin a ngai lo, changkan a ngai lo. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa fak tur hian tlawm a ngai em em a ni. Mi tlawm lo hi chu e Lalpan a hmang ngai lo. A man pe lo hi chu Lalpan a hmang ngai lo zanin tlaiah keini ministry te hei kan tawngtai thin a, tlai tin hian ka sawi a. A man pek zel hi a ngai rawngbawlna kawngah hian. Chutiang pe peih lo tute rawngbawlna reng reng chu a nung ngai lo. Thil tih theihna in hna thawk ngai lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian mi in thu pek a zawm reng reng chuan thu a awih thin a, a tlawm thin. I tlawm ngam dawn em? Zaninah in he lam tual in i rawn tlawm ngam dawn em? I thut hmun atang khan i tlawm ngam dawn em? Chu thu pek chu i zawm ngam dawn em? Ka zawt duh che a ni. A pahnihna ka sawi duh chu fakna i hnehna a ni. Kan hnehna hla do a ni. Ka testimony ka sawi dawn rei deuh mahse zanin chu sermon puitling ka sawi deuh hlek dawn min hrethiam ula. Juda lo ka chhiar i lang lo va, Jehoshaphat-a leh hote khan hmelma an nei a ni, ngam loh hmelma an nei a ni ka ti tawp mai ang tawi zawngin. Tichuan an mang ang em em mai a, an tawngtai a, an thingthi a, Chronicles pahnihna bung hnih chang 12 chhoah chuan an mang ang em em mai a, i lam kan lo hawi mai zawk a ni, an ti ta a ni. Lalpa an au a, chutah le Zaipawl amah faktuten hma an hruai ta a, an ral dohna khan ti tawh mai ang. Zaipawl amah faktuten hma an hruai ta a. Ralthuam an keng reng reng lo, hmanraw changkang an keng lo, silai an keng lo, puak rang an keng lo, fei an keng lo, thal an keng hek lo. Lalpan ti tura tih hmang khan Zaipawl lamah faktuten hma an hruai a, an hmelma te chu tukdawr an ni ta mai a ni. Chuvang chuan zanin unaute u fakna i hnehna a ni tih hi hre thar ang u. Kum 2012 chho khan bial zai pawl ah hian ka lut ve a ni. Chak lo tak chungin kan tram hma lampang ka ngaihtuah te phei chuan ka zak ngawih ngawih a, chutah chuan conductor turin min ruat ve a, a hma bial zai pawl tel ngai miah lo kha kan tel thut kha conductor ah min han ruat nghal mawp mai bawk a, ka inthlahrung em em mai a, Pathian hnenah ka tawngtai thin a. Hrawm hi ka ti a, conductor tura min ruat tir ni phei chuan ka hnuk hi ulh teuh mai ni. Tichuan, Pathian khawngaihna zarah hun chu kan han hmang chho ve zel ta a. A mak khawp mai a, Pathianin a hnathawh ropui tak tak min hmuh tir a. Hmun hrang hrangah kan zin kual a, hla kan rem kual a tikhan Aizawl, Lunglei te, hetah Lawngtlai lam thleng te, khitah khawchhak lamah te, khitah North Khawbung, Khawzawl tih te kan kal kual nasa mai. Panglo Pastor bial awm hnua rawngbawlna neih tam ber a ni a ti nghe nghe a, kan hunlai Secretary Upa Silai hmuna phei chuan mak ka ti ve hle a ni. Tichuan Pathianin a hnathawh min hmuh tir nasa em em mai a. Dam lo te an dam a, nizanah pawh ka sawi tawh, kal thei lo te an kal thei a, tawng thei lo te an tawng thei a, piang thar lo te an piang thar a, a hnathawh min hmuh tir nasa lutuk. Kan hla zir boruak phei kan bang thei ngai lo. Taksa chetna nen khawlaiah kan vak kual a, zan khuaiin chutiang chuan kan hun kan hmang thin a, tlaivarin nuam ka ti em em a. Amaherawhchu chu nakinah chuan le mak khawp mai. Pathian min fiahna hi thian thenkhat te bulah chuan ka sawi tawh. Kan nu a hel ta tlat, ka nupui a hel ta tlat, min ei lo em em mai ni. Khati khan zan khawtai rek rekin zan rei deuh deuh thlengin taksa chetna nen kan chhuak a, tin zai rawng bawlin kan zin chhuak a, hla zir dawn te, hla zir haw hnu te hian inhau loh ni hi kan nei lo reng reng. Min ei thei lo. Ka rawngbawlna kha min support lo, min pawmpui lo reng reng. Chutiang chuan hrehawm takin ka awm a, Zaipawl huang chhungah chuan nuam ti takin hmelin awm thin mah ila, in kan thleng meuh hi chu inhau loh ni hi kan nei mang lo reng reng. Chutiang khawp chuan nun hrehawm leh tawt takin ka awm a, kan kohhran upa thenkhat te kan pan thung, Pastor Rev. H. Lalengmawi awm lai kha a ni a, vawi thum vel chu ka pan hman ka mang ang khan. Vawikhat chu Pu Maenga chuan Pastor chuan, Sangpui, in nu hi a pian thar lo vang pawh ni lo vang, Pathianin a piahna che pawh ni maithei a si a ti a, vawiin ni thleng hian a dik zia ka hria a ni. Ka mangang hi ka tawngtai ka tawngtai ve a, chutah chuan mi. Pastor te ka pan a, chutiang chuan ka buai em em e, pheikhawk tawt bun an sawi ang chiah hian zaipawl huang chhungah hlim deuhin va zai ve mai la, va lam ve mai la, in lamah hreawm em em thin. Chutiang chuan bial zaipawl term chu kum hnih a ni a, kum khatna a lo liam a, awmzia awm lo, ka tawngtaina chhanin a awm lo. Ka mang hi ang lutuk hreawm ka ti lutuk, ka zak fo thin bawk, kan mual pho tha fo thin bawk a ni, kan inhau mual pho fo thin bawk a ni. Chutiang chuan ka tawngtai ka phak tawhin chawnghei ten ka tawngtai ka dil thin. Amaherawh chu Lalpan ka tawngtaina chhang lo emaw ka tih. Bial zaipawl term chu kum hnih a ni a, kum hnihna tawp dawn lam hnaiah chuan Lalpan ka tawngtaina chhang ta tlat. Kan nu chu ai ang ai lo ang em em, min pawmpui lo ang em em nun khan Lalpan a ko ta tlat nia mawle. Taksa chetna nen, tulna nen, a hma duh lo em em leh a hma a ei lo em em ang nun khan Lalpan a hruai ta tlat a, a hma min ei lo tu kha amah kha zui chhuah ngai ta zawk nia mawle. Damlo inah te kan tawngtai kual a, vawikhat phei chu tawng hriat loh a dawn zan phei chuan ka hrethiam si lo a, a natna a chhuak leh emaw ka tia, na chhawkna te ka lo pe hman a, chutiang te chu a ni a. Chutiang chuan Pathianin min hruai a, a hun lai khan hreawm tiin tawp san ta ila vawiin ni ah hian a thil tih theihna ka hmu lo vang, he tlangah pawh hian ka ding lo vang, he hmunah pawhin ka lo thleng lo vang, mahse hreawm mahse i ta ka ni Lalpa, i tan nung turin min pui rawh, ka hun zawng zawng i tan hman ka duh, i tan min ti thianghlim ang che. Tih hla hi ka tawngtaina a ni thin. Vawi khat phei chu. Chutiang anga Lalpan an hruai tak hnuah chuan hlim takin rawng kan bawl chho ve a, nuam ka ti em em mai ni. Amaherawh chu Pathian min hruai tum dan hi mak ka ti thin. Hmeichhe ho, nu ho pawhin hrethiam ang. Ni hnih khat ka sawi pawp pawp dawn a fiah nan ka ziak thiam lo a. Inthi neih ni hnih khat a pelh pawn hrehawm in ti thin tiraw? Ni li nga kar khat vel thi in neih pawn hrehawm in ti thin tiraw? Mahse kan nu chu kum thum chhung thi a phut ta tlat. Phut put satliah a ni lo va, a a baw hawk hawk zel mai a ni. Litre khat te chu rei lo te a ni thin. Chutih lai chuan Bial Zaipawl rawngbawlna chu a kal reng si a, hmun hrang hrangah kan kal kual a. Vawi khat phei chu Lawngtlai lama kan kal dawn phei chuan khumah hian a mu reng a, khumah a mu reng a, chaw pek ngai a ni. Ka kal lo mai ang chu ka ti a, mahse Lalpan amah ah khan hna thawk tawh tlat. Lalpan amah hna thawk tawh tlat. Nangmah aia min ngaihsak theitu, nangmah aia min tidam theitu Lalpa ka nei lo ma ti tlat tawh. Chuti chunga hmun hla taka Pangzawl atang Lawngtlai te phei chu hla a ni. Damlo nupui te mu renga khumah awm renga chaw pek ngai khawp a awm a, hmun hla taka han inzinsan vawk vawk mai chu a thlak tiraw. Mahse maw Kraws thu i boral mek ta tan chuan a ta a ni. Amen Hallelujah Amen. Zan in hi unau duh tak che u. Fak zel rawh, fak zel rawh, zawi mawi zel rawh. Chutiang chuan hmun hrang hrangah kan kal kual a, a dam thei si lo, a dam thei si lo, kan mang ang em em. Aizawl vawi tam tak kan pan a, Lunglei vawi tam tak kan pan a, thisen te kha HB te kha four, five, six a ni a, chuti reng chuan i a thih loh hi ring lo reng reng. Unit 22 kan pe hman a ni, thisen te kha. Chutiang chuan kan buai ve a ni. Zaipawl rawngbawlna kal lo ngai zel bawk si, inkalhsan a ngai thin bawk si. Amaherawh chu Lalpan a hnathawh min hmuh tir duhna a ni tlat tih hi tun hnuaiin ka hre chhuak a. Chutiang chuan kan han kal zel a. Vawi khat phei chu Serchhipa ABC khawmpui a awm a. Kan inphur phei a, chumi zan phei chuan thi turah khan kan ngai a, kan driver kan motor hman phei. Driver phei chuan ka phurh haw loh leh thi a ka phurh haw loh hi ka ring lo hrim hrim a ti hial a ni midang bulah. Mahse Lalpan thil tih theihna a lantir zel a, kan han thleng phei a, thisen te unit ruk lai an lo pe nghal a, tikhan an harh leh a. Tichuan bial zai pawl kha rem hun a lo thleng a, sofa ka va vai zawk a, New Serchhip a ni a, ka rem zawh ve leh ka tlan haw leh nal nal a, damdawi inchhungah ka lut leh thin. Chutiang te chuan hun ka hmang thin. Mahse Lalpan a hre tlat. Vawinia hian fakna i hnehna hla do a ni tlat. Vawinia hi chuan Lalpan kan nu chu ti dam tawh, a ti dam tlat tawh. Lal Isua Krista thisen hi nang leh kei atanin damna a ni tlat. Damna a ni tlat. Zanin unau duh tak te u, natna nei lo inkhawm in awm em? In awm em? In awm in ka hre tlat. Zanin in Lal Isua Krista mingin tihdam i ni tawh. Tihdam i ni tawh. Chutiang chuan hun kan han hmang a, in lo hrethiam lawk ula. Fa te hi kan nei thei lo a ni. Fa te hi kan nei thei lo. Nu ho chuan in hria ang, kum fa neih theih loh hrehawm zia nu leh pa chuan in hre vek ang tiraw? Hei naupang in tam a, fa in nei thei ni nangni chu tiraw? A hriat mai. Amaherawh chu keini chu kan inneih atang khan fa kan nei thei lo va, kum khat kum hnih an liah an ni chho kha chu rai leh rai loh test na te hi a ti ve. A khat tawk hian an test an test ve thin a, kan lei thin a, chang leh hei englo ami kan la thin a, enge kha a san tih ami kha khatiang ami te kan la thin a, rai ngai si lo, nau pai ngai si lo, kum thum kum li vel atang chuan e test enah hian kan en tawh lo reng reng, nau nei tur hian kan inbeisei tawh lo reng reng. Amaherawh chu maw, Lalpa hi maw amah nghaktute tan chuan a tha em mai. Amah zawngtute tan chuan Lalpa thil tih theihna hi maw nghah veng veng chu a tha a ni. Kum sawmna mihring lam beisei na bo vek hnuah, a tawh vek hnuah fa min pe ta. Vawiinniah chuan fa pahnih kan nei ve der tawh. Kum sawm chhung fa nei theih loin kan awm. Mahse, khatih chhung khan fa kan neih theihna turin doctor pakhat mah kan rawn lo, mithiam pakhat mah kan rawn lo. Lalpa hian a hria lawm. Amah fak tlattute leh an phak tawk a chibai kan buk tlat a i min hriatsak alawm. Chuvang chuan China in unau duh tak te u, i chhungkuaah I nupui fanava i nunah harsatna i tawk thin em? I tawk ve thin ang tiraw? Fanau enkawlna kawngah te pawh kan upa leh rawngbawltu te pawh beidawn rum rum chang an nei thin ang tiraw? Kohhran hruaina thawhna kawngah te pawh beidawn rum rum chang an nei thin ang tiraw? Mahse, kan lam atang hi Lalpa a ni, zam lo ang. Lalpa chu amah nghaktute tan chuan a tha a, amah zawngtute tan chuan Lalpa chhanna damna beisei anga veng veng chu tha a ni. Kan beidawng tawh. Mihring lamah chuan kan beidawng that tawh. Mahse, Lalpan kum sawmna fa min pe leh. A thil tih theihna i mak a nia. Vawi khat mah doctor ah kan in entir lo fa kan neih theihna turin. Mahse in entir lo mai la e, chung lam pang hian min hriat sak tlat alawm. Chuvang chuan zanah hian i nunah harsatna i nei em? Manganna leh buaina i nei ve thin em? Lalpa hi fak rawh. Lalpa hi chawi mawi rawh. Chibai buk tlat rawh. A thil tih theih zia leh a lama rilru dik tak putute chungah chuan a chak zia a ti lang thin a si. A ti lang thin. A tih lan theihna tur chuan keimahni hi kan inhlan ral a, a man kan pek lai, a man kan pek a ngai. I inpek loh chuan maw, a man i pek loh chuan A lama rilru dik tak putute chungah chuan a chak zia ti lang turin kan tia kan sawi chak chi thin a. Chu thil chu a tak zia a lo lan theihna tur chuan, Pathian thil tih theihna lo lan theihna tur chuan a man i pek a ngai. A man ka pek a ngai tlat. Chutiang lo chuan e, tunlai khawvelah hian Pathian hian a hnathawh min hmuh tir mai mai lo. Chuvang chuan Zainah hian unau duh tak te u, i zam lo ang. Rawngbawlna kawngah pawh ka neih phak loh tur tam tak Lalpan min pe. Nangni tan chuan a ho lam pawh a ni maithei. Upa Singur Thantuanga'n thlawhna mamawh khawp a rawn i bawl chuan thlawhna a pe ang cheng a, a ti. Chutiang chiah chuan vawiin ka mamawh a hria aniang, nikum hmasa tawh daih kha a ni a. Lalpan lirthei scooty min pe tawp mai a ni leh a. Min pe tawp mai a ni. Mi ta anga tha leh nalh leh changkang ni lo mahse Lalpa min pek a ni tlat. Chuvang chuan zaninah hian unau duh tak te u, Lalpa lam i hawi ang. Lalpa lam i hawi la, chibai i buk tlat ang. Thlarau leh thu taka tih tak zet a chibai buktu thei Lalpa hian a ti thawn ngai lo a ni. A ti thawn ngai lo reng reng tih i hre thar ang u tih kha kan sawi duh a ni. Tin chu mai bakah hei trainer ni tur te hian e ka hre ngai lo reng reng, ka trainer pui te hi chu in hre khawp ang, kei chu min hre ve lo ang, ka lo kal hma kha chuan tiraw ka trainer pui te chu maw hla phuah thiam KCD ho kha Silal zar mawi an hria em? Nu ho in hria em? Hla phuah thiam hria tiraw? Silal zar mawia te, Lal duhawma sak chhuak te ho an ni. Mi lar leh mi thiam pui pui an ni. Mahse he thingtlang pa mawl ve tak, ber ve tak, hmel lamah pawh engmah chhuan tur nei lo hi nga tinge BCM pum pui music trainer a Lalpan min hun chhuah tlat le tih te hi ka ngaihtuah thin a ni. A khawngaihna thuk zia te hi. Zaninah pawhin he bel thei khaw tlang pawhin e in ngainep suh u, in ngainep reng reng suh u. Lalpa mithmuhah hian in nep lo, in nep reng reng lo. Chuvang chuan zaninah hian ka sawm duh cheu ni. Thlarau leh thu taka chibai buk ve turin ka sawm duh cheu ni. Chutah chuan Lalpa thil tih theihna in hmu ve ang. Lalpa malsawmna in dawng ve ang. A tam lutuk Lalpa malsawmna ka dawn hi ka sawi seng lo reng reng. Ka sawi seng lo. Chuvang chuan zaninah hian chibai buk tlat teh ang, i chawi mawi tlat teh ang, thukhar nana ka sawi duh chu hei hi a ni. Fakna hi Pathian khawngaihna a innghat a ni tlat, Pathian khawngaihna a innghat a ni tlat a ni. Isaia ka chhiar lang lo va, mahse ka sawi tho ang. Isaia bungrukah khan Pathian inlar thu kan hmu a ni. Pathian a lo inlar a, Isaia bungrukah khan. Chutah chuan Pathian thil siam chi hnih ten an lo chhawn let vat mai a ni. Chu chu chung thil siam chi hnih te chu Seraf leh mihring Isaia a ni a. Tichuan, Bible a inziak angin Seraf chu siam an nih tan tir atanga siamtu hla phatsan ngai lo a ni a. Tichuan, hetiang hian fak leh chawi mawiin Lalpa kha lo chhawn let a ni. Sipai hote Lalpa chu a thianghlim e, thianghlim e, lei pumpui chu a ropuina in a khat, a rawn ti a. Isaia ve thung chuan hetiang hian a rawn ti a, Inthlahrung takin hmui bawlhhlawh pu mi ka ni a, hmui bawlhhlawh pu mite zinga awm ka nih avangin ka chung a va pik em, ka hritlang deuh hlek ta, ka chung a va pik em, ka boral ta a nih hi, ka mitin Lal sipai hote Lalpa chu a hmu ta si a, a ti hlauh mai a ni. Isaia chuan, Pathian thianghlimna hma chuan chu Pathiana chu fak tlak a nih lo zia a inhmu chiang em em mai a ni. Nang leh kei pawh hi maw Pathian thianghlimna hma hi chuan fak tlak kan ni mawlh lo tiraw? Chawimawi tlak kan ni mawlh lo tiraw? Lam tlak pawh kan ni lo tiraw? Pathian thianghlimna hma chuan amaherawh chu Seraf pakhat chuan maichama meiling chu a rawn chep a. A rawn thlawk phei a, Isaia hmui chu a rawn dep a, tih thianghlim a ni ta, tih thianghlim a ni ta a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, Kohhran ho te u zaninah hian nang leh kei hi Pathian thianghlimna hma chuan amah chu fak tlak ni lo mai la. Kalvari thisen thianghlim avang chuan maw nang leh kei hian kan fak thei, kan chawi mawi thei, chibai kan buk thei tlat, va ropui em. Mihring dinhmun hi chu e, an sawi thin, pawn chhe hnang khai ang mai kan ni kan an tih thin kha. Amaherawh chu, chutiang chu ni mai ila, Kalvari thisen thianghlim avangin nang leh kei hian kan fak a chibai kan buk thei a si. Inchhuan chi ni lo, induhsan chi ni lo, peih lo tih chi ni lo. Chhuan lam siam chi a ni lo. Lal Isua Krista thisen thianghlim avang hian nang leh kei hian amah kan fak thei. Kan chawi mawi thei chibai kan buk thei. Chuvang chuan tumah in thuthlung thlahrung lo ang u. Kan tih ve, kan thawh ve tel miah lovin Lalpan min chhan dam a ni. Vawi khat chu Pangzawlah khian inkhel a awm a ni. Kan tawp tep. Inkhel a awm a, ka en ve a, hmanah deuh tawh kha a ni a. Kan veng khan engtik lai maw khan vanglai deuh khan nei ve a ni. Final an lut ve ngei mai a, final khan lut ve mai a. Kan va en ve a, final lut ta chu khuang te an keng a, a lehlam pawl ho pawh khan an keng bawk a. Tichuan la inkhel an han tan ta le. Kan veng pa tlangval pakhat khan pet goal ta hlauh mai a, kan lawm em em mai a, field sir atang chuan kut kan lo beng a, goal kan lo ti a, pa phawk zual leh nula phawk zual ho phei chuan mawng te an lo ti sik sawi kual vel a tian maw an lo lam kual vel a, kan lawm em em mai ni. Kan veng pa tih goal a kha kan veng pumpui lawmna a ni. Inhrethiam em? Kan veng pa in final a a pet goal kha kan veng pumpui lawmna a ni a kut kan beng a, mawng te kan ti sawi a kan au a goal kan ti a. Chutiang chiah chuan Zaninai hian Lal Isua Krista inpekna a zarah nang hian fak leh chawimawi thei chauh kan ni. Hlim a lawm a kut beng thei mai kan ni. Insum lovang tih kha ka sawi duh a ni. Tichuan le, a tawpna tak tak ka sawi duh chu hei ni. Engvang nge Lalpa kan fak thei lo thin? Engvang nge chibai kan buk thei lo thin? Engvang nge lam tualah te kan chhuah thei lo thin? Kut kan ben thei lo thin? Kan nuna harsatna te lo thleng thin a, i tu leh fate pawhin zu te pawn lo in ve thin pawh ni maithei, tiraw? Kan thalai te pawn sualna kawng pawh an lo zawh ve thin pawh a ni maithei. Hei ka u pawh hi kan sawi kai leh lawk ang a, ka u u leh hi tun hma phei chuan zu heh lutuk a ni a, kan awm tan lai phei chuan a heh mai bakah in dan hnuah pawh a siam nghe nghe a ni. Pathian ropui nan kan sawi ang e, intih mualpho na hran ni lo sela a siam nghe nghe a. Mahse chutih chhung chuan vawi khat mah hi kut ka thlak lo, ka tawngtai sak thin a, mahnia pawh kan nu in a mak em mai kha tih hun lai kha ti thin a, khatiang a i lo ti thei kha ti a. Vawiin ni ah chuan kan kohhran khuangpu a ni ta. Chuvang chuan zanin unau duh tak te u, i fa te, Tin, kan khawtuala kan tha lai te, tin keimah nun ngeiah pawh harsatna kan tawk thin ang tiraw? Ruihhlo avang te, helaiah hian eng nge tam, kan zami tam nge zu nge tha lai te u? Eng nge tam ber ruihhlo ah ka hre chiah lo va. Chung ruihhlo avang te chuan kan buai fo thin ve maithei chhungkua hi. Inrem lohna te pawh kan nei ve fo thin mai thei a ni. Nu leh pa tam tak leh thalai tam tak chu maw chu harsatna kian hun chu kan nghak thin a, harsatna kian huna Lalpa fak chauh kan tum thin a, Lalpa chawimawi chauh kan tum thin a, a ni lo, a ni lo reng reng. Kei ngei pawh ka sawi kha, ka nupui chungchangah pawh min ei lo va, bial zai pawl ka rawngbawlna leh ka hla zir pawh phal lo thin, ka zin chhuah pawh phal lo thin a hma lam hunah khan, a harh chhuah hma khan. Mahse ti lui tlat lo ilang chuan vawiin nia in inhmain ka ding dawn lo reng reng. Chuvang chuan zanin unaute u, in nu leh pa te ah te, in tu leh fa te pawh harsatna in nei mai thei, nangmah pawh i nei mai thei. Chuvang chuan chung avanga Lalpa fak hi nakin atan i tih vaih chuan nangmah ni tuar ang, i chhungkua in i tuar ang, harsatna hmunah pawh, manganna hmunah pawh, ṭahna ruamah pawh in fakna thil tih theihna i lang ṭhin alawm. Chu tak chu kan thleng thei lo ṭhin a, chu tak chu kan thleng ngam lo ṭhin a. Kan thleng thei lo thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian fakna thil tih theihna hmu tur chuan harsatna ruamah leh manganna ruamah kan luh rap rap chang te hi a awm thin. Thlaler nun te hi Lalpan min pe thin alawm hman zanah ka sawi tawh. Chu thlaler nun chu Lalpan kan tluklumna tur atan min pek a ni reng reng lo. Chuvang chuan zanin a unau tak duh tak te u, fakna han tih hian, fakna han tih hian a tawng bul lamah phei chuan kut phar chhuak an ti a, ti hian rawmal ka keng a ti raw. Kut ka phar chhuah chuan ka rawmal ken hi a tla vek mai a ni, a tla daih mai a ni. Chutiang chiah chuan zaninah hian thinlung leh tih tak zeta Lalpa i fak leh i chawimawinaah chuan I harsatna te a kiang thin, i lungngaihna te kiang thin ang, i manganna te kiang thin ang. Chutiang thleng lo chuan, chutiang thleng pha lo chuan rawng hi kan bawl thin. Chuvang chuan unau duh tak te u, kan Pathian hi fak sual theih loh Pathian a ni, fak sual theih loh Pathian a ni. Mihring te hi chu kan infak sual thin tiraw? Vawikhat chu maw TKP kan feh chhuahna kan nula pakhatin TKP feh chhuah han tiah zin chhuahna TKP hi bial pawn feh chhuak kan nei a, ka tawp tep a nia. Chutah chuan kan thlen tlaiin kan nula te thlennaah khan kan nula pakhat kha inti fel khawp mai a, an thlen innu khan buar zik no hi buar zik no hi kan hriang a, Vawk chaw tan hian a lo phur teuh mai a ni em hian kan thlen kan nula pakhat chuan intifel tawk mai khan lo fak chiam mai a, E ka pi, kan chawhmeh tur a ni maw? A van tui tawn teh reng em? A hang a tui dawn si a, a van no tha em? Ei van chak awm em? A tia lo fak chiam mai a ni. Mahse thlen in nu chuan, E Mami, kan chawhmeh tur a ni hleinem, kan vawk chaw tur buar alawm a tia. Chutiang deuh chuan mihring te hi chu kan infak sual thin a, kan inchawi ngawi sual thin a ni. Amah erawh chu kan Pathian erawh hi chu e, hmaan atangin i fak tawh a ti raw, vawiin ni ah pawhin i la fak sual lo a ti raw, kumkhua pawhin kan fak sual dawn lo reng reng, fak zel rawh, chawi mawi zel rawh, fak dawl zo Pathian a ni. Mihring te chu fak kan dawh indawl lo thin ti raw, fak an kan indawl ngai lo. Kan chapo ar zel mai ni kan infak deuh phei chuan. Mahse kan Pathian erawh chu fak dawl zo Pathian a ni. Mahsela chuti a nih reng lai chuan fak der duh lo Pathian a nih na hi kan hriat tel a ngai. Fak der duh hauh lo Pathian a ni. Thu Psalm 12 chang thumah chuan Lalpa chuan fak derna hmui zawng zawng chu a hlep ang a, thup chapo tak sawina lei nen chuan a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan zanin an unau duh tak te u, kan Pathian hi fak sual theih lo Pathian ni a, fak dawl zo Pathian a ni a. Chu a thil tih theihna hmu tur chuan nang leh kei hian a man kan pek a ngai a ni. Lal Isua Krista hi nang leh kei atan a inpe. Nang leh kei atan a inpe i zam lo vang. Chuvang chuan unau duh tak te u, zaninah hian Chu Pathiana chu thlarau leh tih tak zetin thu takin chibai i buk zel ang u, i tawngtai ang. Lal Isua Krista thisen thianghlimah chuan Hei ha, Amen. Bawlhhlawh ber pawh silfai kan ni. Chu thisen thianghlima silfai te chuan Kohhran hote u, khawpui thianghlim hi kan lut dawn a si. Khawpui thianghlim hi kan lut dawn a si. Amen. A va ropui em. Amen. Hallelujah. Kan Pathian hi fak sual theih loh Pathian a ni. Fak dawl zo Pathian a ni. Fak der duh lo Pathian a ni. Vawiin ni ah hian maw i fak duh lo chuan Setana hi i la fak dawn tho tho. Chanchin tha hi buaipui peih lo chuan chanchin chhia hi buaipui dawn tho tho. Ka sawi duh a ni. Chuvang chuan zanin ah in unau duh tak te u. Chutiang taka kohhran ho ten Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang. Min tlantu a nih avangin hla ka sa la ang a, a khawngaihna hla ka sa zel fo ang tia Pathian hnena a thara inhlan duh apiangte kan thut hmun atangin i lo ding chhuak teh ang Pathian ropui nan. Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Ding zel ang in thlahlung lovang. A sual tam apiang ten Krista ki bulah chuan ngaihdam nan chang tam thin. Amen. Hallelujah. Amen. Khawvel mi te hi chuan maw min ngaidam thei ngai lo reng reng. Kan nun hlui leh kan sul hnu te hi min hriat sak reng thin. Nimina ka tihsual te, nikuma ka tihsual te, kum hmasa ka tihsual te pawh kha maw kan thian te, khawvel mi te hi chuan min hriat sak reng thin. Mahse Lal Isua Krista chuan nang leh kei hi min ngaidam a si. Lal Isua Krista chuan nang leh kei hi min ngaidam a si. Lal Isua Krista ke bulah chuan a sual tam apiang ten ngaihdam an chang tam thin a. Khawvel thil a leh hmuhsit awm te thil chhia te, thil awm lo nek te nen lam a thlang thin tu hian a iai lo che a, a sit lo che a, amah fak leh chawimawi a chibai buk tur hian a sawm che a ni. Tun hi hun lawmawm a ni, chhandamna ni chu a ni, ding lo kan la awm em? Ding thei lo kan la awm em? Harsatna kian hun nghak suh, manganna kian hun nghak suh. Chu harsatna leh manganna ruangah chuan Lalpa thil tih theihna a lang thin. A lama rilru dik tak putute chungah chuan a chak zia te lang thin a si. Zanin in unau duh tak te u i zam lo vang. Nehna chu Lalpa ta a ni. Nehna chu Lalpa ta a ni, i zam lo vang. Unau duh tak te u, zaninah hian taksa na kan awm em? Pum na kan awm em? Ke na kan awm em? Natna hrang hrang nei kan inhriat sak vek seng lo ve. Amaherawh chu Lalpan min hriat sak. Zaninah in i natna khawih dawn a ni. Lal Isua Krista mingin a ti dam dawn a ni. A ti dam dawn a ni. Lal Isua Krista thisen thianghlim avang chuan tihdam kan ni tawh a ni. Sual leh an hnathawh te, sual leh an hnathawh te he hmunah hian kan duh lo, kan do dal a. I ropui nan, i lansar berna turin zaninah hian Lalpa sual leh an hnathawh te kan do dal e. Natna nei te u, in natna lo khawih rawh u. Lal Isua Krista mingin tihdam in ni dawn, tihdam in ni dawn. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lal Isua thisen thianghlimah chuan damna kim chu kan chang ta. Lal Isua Krista mingin tihdam in ni e. Amen Hallelujah Lal Isua Krista mingin tih dam i ni e tih dam i ni e Amen Hallelujah Lalpa kan lawm e kan lawm e kan fak che kan chawi mawi a che thil ropui tak min tih sak leh tak avangin i ming kan fak che a ropuina leh chawi mawina zawng zawng in i hnenah kan hlan leh e Zaninah hian Lalpa fak dawl zo Pathian, fak sual theih loh Pathian i nihna te rawn lantir zel la, kan kut leh kan ke te min tih chak sak zel ang che. I ropuina tur chauh ni sela, tho leh Isua Krista mingin lawm thusawi chuin kan rawn dil e. Amen.